ole thon thu kan ngai thak main thu ma toy te han nei lo kila tuna kan thon thu ngai thak tur hi mani loka kan ngai thak to mual moi ram ngo pui thuruk ti chun zom na tur kha ania aziak tu hi RD19 ani a thon thu kan lu tak tak ma in abung khat na a season 1 na in ti mai te ang a recap na toy te han nei lokang o mual moi rama lal nu le a thian teram chuakin har sat na tokin an thian pa moya an chan ani kha tiang khan moya thattu te nu kha chui zuin an hu zui chuan man lai kho pakhata a hruai thlenga chu khuwa cheng te chuan damale fakpui te chu lo man le in chu lal nu le sang te khan an chan chua ka chu khuwa an lalpa chu an thu hnuaya da in ma se boina dang nei belovin in rem takin an omtlang ta ani khatinga in rem tak an om hnuwa khan chutianga man lai khuwa an thu ruk ve tho mizo khuwa nge lal nei ve tho bok lal do hunga khuwa ten chu khuwa mual pui khuwa chu ron run tumin an lo thok chua ka ma se kho chu an lo thlen ma in mual pui ho khan an lo lambuna lal nuna te thian ho poin an lo pui ve bok ani kha chuin beina chuan lal nuna chuan do vunga pasal tha chuan ber pasal tha lian za ma chu in mal be puin ol sam takin lal nuna khan an nea nena ro pui tak nen mual pui khuwa kha an lut le ta ani tiang khan mual pui lal fanu ngur chingi le lal nuna chu in mel du chovin lal nuna chuan lal fanu chu nupuya anei ngei tur thu tiamin mual pui khuwa kha an chua san tari ani kha enge thlengzel don in ngai thate ang heta lal nuna kan ti hi he thon thuwa chang tu pa ber ama chanchin soitu hi ani e mual pui khuwa kan chua san na tangin thlathum zet ave ve le ta kan thian pamoi thi dan chu mitam takin min la zot fo thina chu min zot thin tu te zong kianga chuan atira moi chung tele khomi pui te hne na zo na chana tu na kan lo ruwa man lo moi chu amai na ramwa ka chuti ramwak chu lo lan tik nia nei ta si lova thei top chu in nili zet kan zonga nili tlai lama kan buka tanga hla ang reng taka lui ka ma aruang kan charta ani alu ale taksa mun engemo za ta hliama tuara sualo omna chung kham sang taka tanga tla ani ngei chu kan ring aruang chu alorim cheviau to a khuaron thlen tur chuan thil ol ai tak ani lo ti hria in ui tak chungin chulai rama chuan kan phum ta ani tin dot kan soi ringot maya kong le lama chuan ma ni thian te thi dan dik tak po soi theilowa kan han om chu hreom kan ti tak zet ma se thu dik soi thei kan ni miau si lova a chan chu mual pui khuwa kha kan thup angai thlat si ani mi then khatin moi ruang chu wala ka kan khothan muala ngei zal chu tha ti ma sela lama hlatham e ma wangle moi thina chu alo rei ve ta ka wangin thil ol ai alo ni hau si lova a chung te point a thian tha ten za tak le uluk takin an zal to tho boka aruang mulo ma ila lungdam lo na kan nei hau love hun han liam le deuh sela rem chang aru te phorin kan khothan muala ngei kan la zal aniang chu antia tun nai maya moya phum na son du ho po chu an re tari ani ti chuan hun le ni liam ve zelin moi chanchin mi puina an soi thin po chu are tiala chuti lain mual pui khuwa chu karil ruwa omreng thina an lal fanu ngur chingi mol mai chuan kalung min lenin ama hriat chua lo ni ka nei ngai hau lo mual moi ram fana mual pui khuwa han chuan le chu ka chak em thina ma se na tulina min nan tak renga wangin hun ka nei thei mai big si lo ka thian te po chuan kalan chak thu le cham hlen nan po an du rum thu te an soi fowa ke ngei po ngur chingi wang chuan mual pui khuwa chuan in ben bel ka chak rum thi an khuwa kan chua san don zana khan ka thai chan ngei theinan thei top ka chuang tin ka thla ta khania chu wang chuan ka re hlen tur ani lowang kanin thuam dan le kan khosak phungain ang lova an khosak phung mai ba ka an khuwa chu he khovela hiana om ve ni ti kan zep tlat atul bok chutiang ani lai kara ngur chingi ne kan inkar soirema nupuya nei hantum chu thil ol ai ani don lo ti ka ria
masela ani anga ka vele ka chungri luwa khatu mei chia hi kala tongai lova kadu ani satlia lova ka mangai ani ti chu alla ka karil ruput manga tangin kain rechiang viau bok ngur chingi kanei theina turani don pho chuan engpo ka tiang ti chu ka thutluk na anita ani nu ram tho hun lai ania thoma kan la zawin kan tul boka riak mevin kan beya kan thok na sa hle ka chung tela an bor soma chuakin min pui thei an om mang lova in lama an lo in boi som ve hlom bok nen kamalin ka ha ve viau ma zet langwal thazarual kaloni ve bok nen kan na po chu asot angreng viawa damatenen hian in rin ani po anule pa tenen riak ve bokin kanin po ol lova chu chuan kho harati zia viau mai cholkar ni zet kan ria nuwa phe chuan dama chu kan tham lama aron in sona kan ti tui berpo mual pui khuwa bok chu anile thi zan kha chu ti dun le in mual pui kholam bok chu kan soile ta dama chuan lalnun nu ram thozo hian enge na tul dangi nei ke chu ka ol viau dona chuwang chuan mual moiram fan le mol kha ani ka du ni atia ke po chuan nie tiro mual pui khuwa te la kha chi pui khuwa te nen anin kara that vak lo thu le mau phir lal pa do vungan chi pui hoa pur phe chuan an khoni tang rual an ron run mai an rin thu kha an soy ni sia ka ngai tu ariau mai ka lo ti ve boka dama chuan nie kan ngai ven chu athaviau mai ba ka mual pui ho soidan takin ilom nu ngur chinge point athalel to angche tin anui then thoa nangpo ar ke ziak ban tu che kha nangai to ngotang che kan ti chuan amel chelutuk ma sela anal vei furo vasin atia kan nui dun hak mai hun liam le khetin khuang choi tha kan lo chuang kaya lo lam kanin thlo olin bula tul zum chho tan mai bok nen kanin da ol viau mai chu rem chang chuin ka thian te chu mual moira mahram chhuwa puya ka som le ta kan thian ho chawa kanom cha kan ti tui ber ani thin boka chutia mual moiram fan kan rod le ta po chu an lo phur tlang hlom via wani ma se mual moiram akal kan tum ti mi nan thria chuan moya kan zalna mun ania wanga local ve du an om nuk dona kan thria ta wangin kan chung te kianga chuan thazel ram lama ram chuak tur anga in soin mual moiram lampan chuan kan thian li chuan kan in zui chuak le ta ani kan kalchan kan khechianga kongjin kan khrebel sa bok nen bu fai po kan keng am lutuk du lo achan churam nuaya chuana lo bera zan khat ba kan riak don lova mual pui khuwa wa kho sak deu chot chu kan tum berani chuminia chuan mual pui khuwa chu kan ban man don lo ti kan ria da wangin kan kalma sak tuma kan buk bok chu thom thale in chu ta chuan zan kan riaka kan kalma sak tuma chulai bu kan sual lai le buk chunga hlim taka kan nui ho dar lai te chu mitthla a lo langin thian pamoya famta mol mai chu kan ngai thar viau mai a chanchin lo chu soi tur po kan hebar lovani kan thian thatak ni in thian de ta na in pezo em le mitlom ngai tak ani engkim mai chuan ama min riat chhuwa tirin engtika ma kan theihil ngai hau lowang atu ka chuan ma taka thovin rong kan bola cho te kan ei kham nuwa chuan mual pui kholam bok chu kan pan le ta ani kongjin kan chiang to boka thian pamoya kan phumna mun po chu thleng thuain chulai hmuna chuan reimoi to kan chol zet nuwa kal kan siam zui le ta kan rit sak lovin kan kal sot boka mual pui khuwa po chu kan hnai le to viau mai amma kan cholna mual pui khokot chuwa po chu kan hmu thei to ma se kan thleng trep tia chuan thil dang lam ka hmuta tlat mi hring tlan phezeu zeu voi thum ngot ka hmu chuan kan ding de ta ka thian te chu an hmu vele velo ka zota an ni la chuan engma lo hmu ve lovin an lo la tong lung zui beng cheng lo tura tin film khur tak chuan ka kalpui le ta kong tumpo zo lo chuan a chak hreta kalpuin ko chualam chu kan pan zela ama hruai tu ber film khur taka ka kalta ka wang chuan an ni point thom chu alau takin min lo zui ve zel bok ko chua po chu kan hnai ta viau mai nakina chuan nichin maya ka hmu
mi hring tlan lu zeu na kot chua chak hnim buk kar atang chuan pasal tha lal nun te ho kha an nin ka ria anin thuam dana tangin ral an nilo tlat ti sar sar thom chu ka ria a chutianga ka mingte an lamrik ta ka chuan mual pui khomi le sa te nge an ni ti chu ria in ral kan nilove kan tilang langa kot chua chuan chuang chuakin chuti rual chuan kan chak hnim buk atang chuan tlangwal palingot an ron chuak ve ta a he chala tela an ni reng cheu chuan eng ai ange khatian lo bi ru ngota katia chala chuan pasal tha te u nang ni ni mo ni e helai muna hian ral vengin kan lo om me ka ni hi khulaya in lo kala tang khan kan lo mureng to chewa ma se tu te nge in ni kan chian lo wangin thal kan thla mai du lovani nang ma ni in ni kan rin rualin kan ring sual ve thei tho ti kan in ria a chu wangin kan lo biru tari mayani atia fakpuya chuan chu ral veng te inin da dana ralan nai ti na aniang mo atia chalabok chuan ni e chi pui ho hi engtik lai poron lang thei rengan ni chu wang chuan kan phim khur viau mai tlangwaram kalpok an ngai lo khuwa kan tom tlok tlok hlom mayani hi atia ani chumule tikanin na chulo chhun zom ta ula khochung kan han lut zetange katile ta ka chuan kanin then fel le ta ani khuwa kan han lut chu minlo mutu te chuan minlo lom ve viau loma minlo chi bai lop tu po an kat nuk mai lalin lampan zelin khuwa lian lo boka kan thleng thuaya lute handil khomoi vele te in lal nui na minlo chhon ta ka chuan ke ni po kan lut zuya chutiangan be sei lo tak maya kan han lang thu chu lal le upa ho chu an lo lom kher mai loading luai lomin an phul hluta lalpa sai thang puya chuan min chi bai lop pa in pasal tha te u rin lo lama in lo lan le tak chu in dam tlang hloma mo atia kan dam tlan thu khilin an khobo ruak le chu kan zota nia hei kan tun lai bo ruak chu ari deuh chu reng mai zong ani hi mau phir tlangwal te kan mang sakti ti hnuwa khan mau phir lal do vunga chuan lal reng liana khuwa chi pui belin ami te ne anin beng bel zui ta a chi pui khuwa chu ke ni ai tlangwal nei tam jok an ni sa to ne mau phir tlangwal tlema zong in an han bel le ta ka phei chuan ke ni kholian lo jok tan chuan khin mi an ni si lova palai te in tir ve bok ma ila thu tha soi fel thei ni ta lo chu heti hian kan lo in ra ring tangot mai ani hi ani chi pui ho la in kan khuwa min ram sak tumin aral an rel mup mai sia kan mang ang tak zet to ani in tong kam tha kha uma lamkal ron in tir kan rel mek line hei in lo lang thut maya kan lom tak zet ani ti in an har sanna chu han soya chutianga kan laga be sen nei sang lutuk le min thamuan pui ve em mai chu makka ti hle pasal tha tak te po angka in te ve rum hialani lalpa tunge an pasal tha chuan ber nia in soi kha ti in chi pui pasal tha ming chu ka han zo ta lalpa chuan pasal tha sai nu na fapa chong ji ka ni e akum bi ero alatam haulova ma sela theina sangin khin mi ani tlat lovani chong ji ka omlo ni ta selang zong ke ni ai thanem jok ma ni sela kan hupur haulova ma se pasal tha chong ji ka howa anon thogani nga zongin kan tan chuan din channa kong akodon lo ti kan thria ani atia chuan pasal tha soi an hlau em chu ke ni tan po khin rual ani hau lawang ti chu thria in ril ruakal thui du kher mai chuti lai chuan chulai mun kan thlen le chan ber lal fanu ngur chingi tui choi po alo ho ve chi a chuti an ina kan lo om thap maya mu chuan a makti chu ading chota ahlim ve hle ani ti riat takin anui van mai chuan nui mel moi tak chu mu nom thlirin kalo thlir le man peka ani point min lo en ve reng bok fakpuya le sang ate chuan ngam tlak takin an lo fiam ngal hluta ngur chingi point anel to sa boka an ring ngal luai mai ani chuan kan bo ruak ri zual pui po chu ati zang khai ta deu lalnu chuan chemte kha kan pasal tha ten lo lang le ta hlol mai sia zanria kha han thlak bel to khai kein sakhi satui hang an chak takin kalo buai pui thungange ti in arapa sakhi sarep chu atula tang chuana pot chuaka
ka thian de chuan ke chu min ma the deuh wangin lal le upa ho kianga chuan thut mun karema ani chuan phur takin lal phanu chevel chu ti tur ber khelem lo pui ve tum tho sin an lo om nok ve sek thung lalpa chuan heile thlomalam kan olai ani hlawa butela tul zum to in then khat phei chu ain the tril chho to ania karwa hruiza minaron bole mai dona hetiang hi kan din munani reng zongin kan thloma po kanin da trul zo le mayang ti po ka hlau hlel love atia upa pakhat chuan nie mole karwa bu mor te po aron eng chhowanga bu seng kan hlat viau to lo chu ni mai si zem te lo kwa lok sa fasuar te po lo siam lo ka that ve nen haral ti reng rengin kan om chu ni mai si ya hetiang boruak zet hi zong a hreom zo zai ta ekati atia lalpa heti hian chi pui ho lo lan hun ni in lo saku ser nga tlok tlok ringot mai ti na emni kan tia ani deu ber mai man lak dan tur kan hremai ri lo chu ani ber hi ani lam lain min nu thuri zuam to mai bok sia khothar sa hi ala ni kanap ni atia ka khongai kher mai hanti vak dan la ka khebik der mai si lo chuta lalpa bok chuan pasal tha enge morua mannate inei mialo mo ti in be sei nei ti riat takin min thleka han chan mai dan tur chu ka bang bo ang reng hle nakina chuan hetiang alo nga ringot mai te chu mi pui nu nau te po an khongai thlak zo zai chutia che tho an ron tum tho tho te chuan che tho ma sa tang ta thungila kan che po a fu zok nge in ka van ring em katia min en thap lalpa chuan pasal tha I hre chiang tok lo dewani ke ni tan be mi an ni lo ati chuai ra ya ke ni na kan be lo ani point set an ron lak don tho tho chuan chumi huna chuan kan be mi an ni lo ti in ti te hi du lo hle mai la kan be le ta tul don tho thowa tlangwal te mai ni lo nu naw chenin an tor pha don chu wang chuan chu tiang hun chu a thlen ma nge in an buzola walu chu alo lo ila I khomi puide tor hi anep zok nge yang katia an ngai tua hlom na saviau mai nakina lalpa chuan ole zanin lama walu pale pasal tha te ne ko kim zokin ngai tua na kan se na ngai don ani chu atia lalnu le lalfanu ten zanri an pe filta ka chuan upa ho po chu an trin ngal phak phak upa te an trin kim nuwa chuan keni point zanri a chu kan kil chhun zom ve ta ani zanria kan e khama tangare vaklowa chuan upa ho bok churon lut le in pasal thakap vungale pasal thalian ruma ba ka wal uparal to na te an ron langa keni lampo ke chuan mathe kani boka lalle upa te ho ba ka pasal tha te ro rel na zinga chuan ka thu ve ran maya ka thian te ro lalpa chuan som ve bok ma sela lalfanu ngur chingi kianga chuan tol rut lomin reilowa zolbu kai turin an chua ka chutia kan thut khom lai chuan tlangau pa chuan zu fang thum thalu tuk tak mai chu seki chuan ron sem kwal dan dana min ron tul tak deu tia ka parwal zet turin zumin hantul mai chu kain tharung viawa masila anti thin dana ni ti hethiamin lom thuan soimoi vel po ka tum than lo lalpa chuan o hanthian khar kharin ole hei lungmoi pasal tha lal nu le athian ten be sei lo lama min non tlo le hlau maya alom om tak zetani kan tun lai boruak ri zia kan thretlang veka kan walu pale pasal tha te phei chu mi pui thamwan renga hunin mananga ya in ha via wangti po ka ria e hei kan pasal tha lal nu na hian thuron thatak min si muwa thuron hantila kan ta na pen chua in ring reng chungin ruwa manna han ne ya chuwa ruwa manna chu kan mel ma ho lo che thuni kan lo saku ser nga tlok ringot mai ani a che dan lo thona chuan kan khomi pui nu naw le tar chak lo te thlengin an tuar thei chu wang chuan chi pui ho che ron tho ma kenin che thoa an buzola ngei walu chua mai tha ati thu asoya keile ko pa theo chuan thaviao donin kan thria nangni kan walu pale pasal tha te kan kut ke berin nia enge mo in ngai dan ni ve reng le atia lalle upa ho chuan walu pale pasal tha de chu an en thap ke point an ni thu chu ka lo ngai chang ve reng bok
pasal tha te pahnih chuan an valu pa chu an mel dun rala chuta valu paral to na chuan o han then khar pa in ole lalpa kan pasal tha ruam man na thata kani nge ye ni he kan pasal tha ten po hian kan soitlang fo thina kan mi le sa le thaphang reng an reng mai mu hre kan ti to tak zetani chi pui khoi valu chua mai po kan rel fo thin ma se kan chan sia dan tur kan ngai tua tel lo thei thin si lova chu wang chuan nang le kan upa te beng hriata kan la soilang ngam ri thin lovani ma se hei tu na chuan pasal tha lal nun le athian te kan kiang an ding do na thiam thilan nga pia lama silai po an nei tha kher nen a phur om don via vin ka ria abik takin hei pasal tha lal nun angat phe hi chu mau phir pasal tha lian zama tuk zal dan mi ta mutu kan ni a theina san ziala kan thevek bok keini le tlangwal tena kan longai san em ani boka a hovaral ma chon chu kan tlangwal ten an chak sakhayang chule alo tia lian ruma po chuan ni pasal tha lal nun le mau phir pasal tha lian zama an hanin mal thlur lai kha amu chiang per tu kania khatiang tak pasal tha lian zama na an khan lo mai kha makati tak zet chuwang chuan chi pui pasal tha chongji ka me po hi pasal tha lal nun la ka chuan no pangchia ang lekaniang ti ka ring nget latani alo tia chutiang min han fak le min han da chung nung chu makati in ka zak chem mai lalpa chuan ole kan thua rual via vina riat boka chi pui khuwa valu chua tur chuan kanin buat sai tura ngaya ahunatan chuan hei kan pasal tha lal nun le athian te ha dam na ni pa fo min nak tu ki in buat sai nan mangila nakti pa che chuak mai la thao me aron tia kan pom tlang hlom viau mai chutianga rote an rel fel zo ta ka chuan valu pa le pasal tha te chuan lal in chu an chua sana keipo tapko ma lal fanu le anu te lo thu reng kianga chuan in sonin chutia ka mangai em lal fanu kia kan thutta ka chuan kan mit mei zawa ani po chuan alo khe thiam rang kher mai kumai lampan chuan kalin chuta lakhui pakhan ron lek chuakin pasal tha tiro thuam thiani lakhui hi kada thei ngil reng maya min wada pui lok ro mei chia ma nia zan chua chu nuam ka ti chia lo atia keipo chu ka thowat phur takin lal in chu kan chua sana chutia lal in kan chua san ta chu akuta chuan chelin ani point ka ku chu alo merve sal mai ma selal in tual khuang choi thleng na chun en ruile avela mihring ve nau te wang chuan han kwa chu arem te treu silova chuta kal zelin veng hulum lo lai deuh kan thlen chuan thleng ina chun phak lo thing tamna dewa chuan ka kal puya chuta chia chuan mi in min mudon lovani ti hriain ka oma chuan ka kwa be thlopa ka ngai thu chu ka khil mol mai lalnun ilo lan le du tak hi ka ring hau lovasin engtin nge lo lan le thei jok atia chu lang to lo turin min lo du reng ani mo tia kan fiam chu teu lo mai ilo lan le hiring ngam lo ma ila nang ma wang hian kanu le pa te point mark pa ta na andu em kanin leng po kan nar fit thla thak fowasin atia kanui sak hundem chang neila engtik lai poi kiang om hi ka thla lelasin ma se chung kwa ne khosa ve tho kan nia thoma te la vein ka en ko langai ve tho boxi ka duangin ka local ma thelovani katia ani engti tur bera local nge ni tiamin lo zotin karon kalma sa kanin thadon zana ka thutiam len turin katia alo nui var mai chuta ani le ni chinai soi kha enge omzia in leng i lo ne ni mo tin kan zot chianga alu chu bungat ngatin kapa khonbol upafapa aizi ga hian min ngai zongin nupuya nei tumin min helfo thina palai te poron tir hial rengani kanule pa te point ka pasalatan min du pui ema ma se nang ma wang liaw liawin kan nar fit theni baka ke hian unaw ka nei lova pasal ka ne ni chuan chu ka pasal chu ka pa thi huna ka pa ai lal tur ani dona chutiang te an thlir chuan aizi ka hi ka pa point alal na ro chun turin adu em ani atia karil ru chu kal thui kher mai kan khosak phung ain ang lova ama wanga hele chen kalin nupuya tara nei po ka tumru viau bok ma sela apasal chu
apalal na ro chun tu turani si chuan an khosak anga ka khosak veya an nun ka trom pui ve nge angai dona ka chung de ka kalsan angai nge bokang ma se chu jong ka thei hau lowang le man lai hunalal ni tele lal fa pa han ni de kan lo chak ve thin em ma se la taka han ton chia chuan ka thei don lo ti ka ria kan lo khosak phung nen ain person lutuk to chuwang chuan ngai tuana ka sen na sat viau atul ngei dona ni chu tangur chingi chu enin chu nguri I pasal tur chu lal ni chho turani si chuan min zui thei don lo ti na ni mo katia ani po chu angoi rau mai nakina chuan engai ange mo kan lo in ton kher le kan malam hun hi thim cha via vin ka ria ma selai kianga dam chung hun man hi ka du ani tin min kuang he zual sawa kepo nang mawang liaw liawa ronkal kani angin beidong ta kir le hi ka du lo kanom zel dan tur chu hunin thil ro se tiro ikir toang tin ka tho puya thuilo te kan kal nuwa I thian nu la khui ipek tur kha ka ti chuan ka thian nu ta ni hleinem aman tlak to vak lova pai tura ka ti ni hi tin kan thlang lama chuan the thla ka ruala min en chungna nui van mai lal in kan thlen chole chuan lal li upa ho chuan zu lo in an lo ti tuina samaya an kianga thut mun rem tur chuan min som vengial na a lal in chu chua sanin zol buk lam chu kapan san ve ta ani atuka chuan atuk lea rammu tur chuan kanin buat saita a min thamuan pui ve viau ni turani tlangwal ho po chu an phur hle an silai hlote photang sau savin silai mu tur buai puin pasal tha ho lain pum lam an moi ni lenga kenin suan kan man thin line an ni ro thung chuan thir ro lingin an chumum ve maya a hau tak mel fu ma sela an silai hlowero keni ai ma in an nei tha thung an siam dan la zo ve ngei turani keni chu a ran pa in puwa cha te vakan ngai lova chumini chu engtin emo kan mangliam ve le mai atu galo ni chuan chi pui lama rammu tur chuan kanin buat saita ani kan chua ma chuan kal tur zong chu lal tuala kal khomin lal le upa ho chuan le ka puya tang chuan rammu tur ho chu min fui mol mola lal pa chuan khaile hei kan du thu sam ni hau lovin aral kan ma chona tu le ta chu ani tamai sia ama chain heng chi pui ho hian che tholo po ni ila an manin che an ron la don tho ti kan riat a tho me chuwang chuan engkima wa fim khur ula walu pale pasal thate thu ang zela chet la in van ni na wachang mol ro atia walu pale pasal thate chuan ma ruain kal chu an siam le ta ani kan kalma chuan lal fanungur chingi chu kan mel zawa am mela hlau thona chu ka mu mai lo jinglama khan ngai thata ka lo om tur le lo hlau thong lo tura ka hnu chia khan om zia nei lo ti chu a mela lang chiang viau mai aril hadam na tur chu thu mai soi chuan om zia nei lova atak nge yalan tira tulani a mel him tak ka mu le theinan nena kira ko chua bola ka cham nge yanga yang tirlu neu chungin tlangwal ho nuwa chuan phur farhan chuan ka kal vele ta a chumini ni lenga kan kal nuwa po chuan chi pui khua chu kan laral thir phak lova zana chuan pasal thate chuan atuk chu malama kan thlen thei to tur thu soin an khoin kal la tur zia ka ngai tu azui rau keni khuate chu kan kho then oma chu vel khuwa ke kan kal point chu machan ve vel ba kan thangai lovani nga ya sanga phei chuan hetiang taka khoin latain oma inti buai fo chi po ni lo hi in ho e mai atia akivur vur mai mual pui tlangwal te po an lo nui ve ham walu paral to na chuan ka si det chu achang chot hi ani maya thil tul leilo po en kwal pup renga a en nalama piang chu tlangwal te chuan enin an thum le hak thin hodona walu pakuta chuan ka hnu chia nge yang katia ma sela kala soilang du lem lovani ti chuan pasal tha tenan soilok to angin atuk choma tha zet kan kal nuwa chuan chi pui kholan theina chu kan thleng ta a alandana tang chuan chulai hmuna tang chuan khuwa po ala to lo viau mai wal uparal to na chuan ole hei kan tumram chu kan thlenga ni tamaya engtiang malak chi nge ni ang
tun thut a chet kan tholowani chuan helai hmuna hian omhun kan khua reng thei don lo ti kha hresa bokila atia lian ruma chuan chhun lama te chuan ram chhuak an om nuk om sia chuwang chuan zan lama an mut re hnuah chet tho ta ila ron erle tur om hau lovin chet kan tho thei zawk nge yang atia nalua lova chet chu an tum ru hle chuti line an tlom ngei thena tur ni si mihring nun na in suat tam lo thei ang ber tura chet lak thei dan tur chu ka ngai tu rau thung atul to pa lo chuan ka mihring puite nun na chu lak ka tum lo hrim bok silai ka man ve ngei atul do na ma sila an hnuk hlat thei ang ber tur min beile thei lo tur sia ka thiam atul ngei do na ni nakina chuan valu pakianga paral ton kalongai vedana chuan chhun kho en lai nge hian chet la ila chu chuan poi soilo tam tak torna ati nep deuh lowang mo ka ti ani ti in rodna ang reng deuh chu kan thlena an za chuan min en thap tun ma anin run thin dan te kha chu thon thua kan chiar ve fowa zan mut re nuwa khuwa lu chuain anin ring lo line va be thu thin ani kha in te hal sakin mi puimang ang tlandar sung te chu mel ma ho chuan an tuk thu mia thin ti chu ka kheve zula chuwang chuan chu tiang chu thleng lo ram se ka du pasal tha ka bunga chuan pasal tha ingai dan chu ka hethiam viau mai in khovele kan khovelen ang lo ema chuwang chuan tim nai nei don ti po ka khebok ido daranga chet lak chu ke ka hnial hau love walu pathu thu ni se atia walu pa chuan ole eng huna po chet thoila pasal thalal nuna le thian te kan ring tok ema chuwang chuan pasal tharot na ang khan chet kan tho mai donia kan hadam tlang tamboka khuat lai tak main kho chung dai lu turin in puat cha ngal mai la thange atia kho chung dai lu tur chuan kan in siam zuita ani chonudar ni vela dai lu tin chi pui khwa chu a kho thlenga lo rem nuam fu maya chutia kan han lu chumin lo mudu hlom hle abik takin ke ni thian ho chuan en bik kan hloa kan sam toy dan le kan in thuam dan wang te po chu anima na tlangwal inom ho chuan an riam chuin kan hnunga min ron zui ve zela lal in kan thlen meu chuan kan hnunga chi pui tlangwal ho chu an om ve nual to pasal thaka bunga le walu paral to na te chu lal in chunga lu tur chuan in tin an mani zui tur chuan min ti ve bok kan lu ta lalin chunga chuan lal chung kuate ba ka khon bol upani om tak ho chuan lo oma chuan la ya chuan lo thubial lain zuan lo khon meka chutia kan han lang thu chu ma kan lo titlang kher mai an za chuan lo hoi rual thapin min lo endu hlom hle a abikin ke ma chu min en dau mai ke point mel man ni ti rengin a lo om the ang ber tura ka ria chuan kameng rum vengarang ara malai pasal thathin ram tak ho anga poisak nei lo ang takalan chu ka tum berani tuma ka that ve du lovani ti chu an riat arem tlat lo chuta lalpa churon tho luain nang ni ni mo engwa ka wang khwa lo loi ngam nge in lal tlak tlai lo chuan eng thunge ron pai pon tir cheu alo ti ya pakhan ron ding vele in lal sai thang puya ui chou ho te mo in lo ni lek eng dualal ro pui reng lian lal in lo loi lut nge mo in ni te chai chu kan tlangwal te phuba zong kan ron la don khope tin ha changa thial bapa walu paral to na chuan nui su pa in nang mani khuwa po lua lumngam lova chi puitlang bel mai kha chu lo ngoi ri la thange lal reng lian nang po lo khero lal doi sep do vunga buma omin min run tumin fun puin erti kan hailo yai kholian lo zok mani la kan lalpa sai thang puya chuan lo zia cheti lan nan I chet main min ron tir ta ni hi tun hi hun thanei chunani mual pui kholakai tlom thui chak chuak la I chunga zanga in himdam takin kan let san le ang cheu atia lal reng lian chu nui hul hak nang ni mual pui khwa ui hum zat lek hian kalalin chunga nge min han vau ve mo in thil ti poizia chuin thedon khope atia do vuan ti chuan katlangwal te in tlom chan po khwal pasal tharal tha din chawa ni ti ka hailo khoi khwal pasal tha po kol ula lal reng lina pasal tha te meu zong in ngam lowang atia pasal tha ka bunga chuan hei I pasal tha chuan ber
lian zama no pangchia ang maya chai phartu nge po kan kianga hi ala dinge tin min mel zewa mau phir lalpa do wunga chuan min en uluk hle zamrung na anei ti po ka hailo nichin maya do wungan khwal pasal tharal khat min hanti kher khan ka benga lu chiang viawa aruk tak chuan kanuya za hle nui na hun ero anilo pasal thalian zama ma chuna ding chang zo ka tang ani theye ka pasal tha chong ji ka ma meu zong ui doi zok angin me khup nge yang tin chi pui lalpa reng lina chuan min lo mel rum na samaya kalo nui su ko ringot tun lai khovelin herdang lamdan hi in re phak vekin karing in re thiam du lo lui nge kan pi le putenun danin la chom nun zel du wang zo ka khelo nang ni ho khothum chia hi man lai kho sak phung anga la kho sain om to a in duna nun nain suat tham point om to lo wasin in mangai tlang ta kho sa ho tham lekin ni ti ria ula in ngei tlang takin in run kalsanin man lai kan pi le putenun dani chom nung zel ula lim takin om zaula ti ka du dan berani hetiang inin tai reng zongin in laral thuayang ti in ka thilo ngai tu areng chu asoi ve ta pia pia pa then kha chuan dik ti mel takin lu chuan lo bungat ngat ma se chi puilal reng liana thung chuan chu zong ilo soi tura om hau love ke ni ai khote zo kina hetiang min dong ami ka palzam hau lovang mual pui khuwa hi khorama ka chan ti ranga ami cheng te pon lalpa hovin sala ka kai nge yang an lal fanu chuan em po so ka meya omang atia thu tha soi fel thei ani don lo ti ria in lalpa churum taka meng ran chungin kala thok ve trek chung chu chungi du thu sam te chu ti pui tlina ningai hau lovang lalpa sai thang pui hena ngai dami dil ma lo zong thin thin ka om ti lovang che katia lalpo chu lo rum mut chuti lai tak chuan lal in le ka pui chu rap tuan om ti riat takina ron chik tro ta lalpa in chung lama khan buaina omem ni I pasal tha te kan lo loi lut do ne ti thoma ron oma lalpa reng lian mel chu danglam do rina khivun vuna ka pasal tha chong ji ka nge ni tin lut tu rina lo chona chuta pasal tha pani chu silai keng nan ron in zui lu chak chaka an lalpa kianga chuan min ep zong chuan an ding kak ha mai chung pasal tha te an mu chuan pasal tha ka vungale wal uparal to na te min meng chu a khup zal ti ka mu thei lalpa chuan ka pasal tha te u hei mo kalal in chunga ngei mai lal sai thang puya ui cho ho hian min ron lu chil ve ngam ta ni hi an thil ti poiziai han thria tir te u khai atia pasal tha pakhat chongji ka an ti lo zok rual chinga chuan lalpa hei nge hi niang mo pasal tha lian za ma thatu an ti chuni tin min ko ka ani nge kha an ching pharula thi thlel renga nuwa mau phir lalpa hian atlang walte phubalak na lu khai ro se atia chupa chu aphur mel viau mai chuti line chongji ka ero thung chuan ngoi rengin min en kal thunga ke poina mit meng chu ka en ve reng bok amin menga tang chuan zamna nei lo le pathin nel ve takani ti chu ka chiar thiama chuta pasal tharual chinga chuan lalpa ka tha za to riau mai ilal in chunga hian em ni che kan lak don atia idu na huna che ti tho thei lo tin min ron hnai riawa chuti lai chuan pasal tha chongji ka chuan pasal tha me vin lal in chung ti bol lo zong thil moi ani love pon lama ni ro se alo tia avoi khatrong chuan ani pasal tha rual chinga chu phur fakhanin lal in atang chuan a chuaka engma soi lovin ka zui ve ngal bok lal le katlang sang ka wathlen chuan lal tualama kan thian te le chi puitlang wal te lo in ep thap mai chu ka muwa walu pale pasal thale thu chau an ngak to ani ti ria in an thiam choi chungen lo in ring pen pon hlom viau mai ma se chutia pasal tharual chingan lal tuala thlen thak rual chuan kan laman lo hoi thapa ke po lal tuala tum thlave in chutia lal in tuala pasal tharual chingan ina kanin en ka lai chuan wal uparal to na chuan mual pui mi huai te u zalo ngai ro kan pasal thalal nunan heng reng lena ui cho ho atuk dol zo in thaza chu in tire chau don nia atia chu chuan min rin tok zia atilang chiang viau fakpuya chu ka kianga lo ding vatin
hei zong ita na be tham meu lovang a holam om emai kein kalo dek zok donem ni aron tia pasal tharual chinga chu ti zama tum ve ni ti lo man thiamin angai love hetiang te zong thaza ti re nan potlak chuang leina kanin fiam pui mai mayange tin kan nui lui vela chu chuan rual chinga thin chu atirim viau ni turani nang ni no pang mai mai na in no mama ka min chin phar thei ka ni lul lovange ti le min non bo arwala hokat pasal thave me usi karin ai takin atuana fu mina kuthak chu analova ke aina palian lo zok nen har savak lova ka tuk thuk thei mai chu kain ringot ma se ka thandu kher lovang aphak ang to karang chuan a chempui chu aron vai ve vut vuta ma se lo inven chu har salem lo chutianga kain ven reng lai chuan thil pakhat chia ka ngai tua nakina chuan thutluk na siam felin khale kema pasal tha chong bola tu chuan kani ngai tin kan bo ve ta a ka thu soi chuan ngong anei thani nge yang abet tarok rok mai nakina chuan ka ding thuta ani la chu hnung tol zelin ka chol sanani ti a riat rual chuan ding ve ngalin a thei ang to karangin min ron bo zui ve ta thunga ka ngonga sa tum niom tak a chempui ron vai rual chuan kun niam thutina malpui zona chuan ka chempui chu kan vaya ka tumpo ka fu chiang viau pasal tha rual chinga chu thing thin hokina malpui chu adoma amalpui atanga thisen lo chuak chu a hup seng lovani chuta kalam lo hoin pasal tha kanai min han chok thuai te I chempui kha riam tok lovange ka chempui nge hian kana min han chok ta che tina chem chu aron the pheya chuta rual chinga lam chu pan phein akiang ka thlen chuan ka kor chu hlipin pasal tha I hliami fam khuwa loi puina thamani lo tin ka kor chuan amal pui ka sa hliam sak chu ka tuam that sakta a pasal tha rual chinga chuan makawa han ti te reng em uluk taka enin pasal tha tunge moini chi ale atia ka enwang wanga tuma tha cheu hi ka du lo remna chi ka du tia phun sapin athi chuak ti re tumin ka buai pui zui mol mol ti lai chuan an vai khan that vek ro tin chi puilal pa reng lian chu aron aw tamaya chu thil jet zonga poi zo ta kan thian te le chi pui wal chu anin sam ta buan maya anin nai chil sa boka mi hringna tuar thom chu riat tura oma engma tina chang helovin ka en tlok tlok chuti lai chuan pasal tha chongji ka chuka kianga lo dingin ama chon zong chuan ka in ringa ma sela ani chuan min be tumna anei haulo uluk takin min en kal ringot makati angareng hle chuta lalpa chuan kha pasal tha kha alu ka du mi le sa kanin chan tam ma hian in na thok thuai ro atia ma se chongji ka ero ala che chang haulo in nai chil taka ding dun kan ni boka kanin en kal ringot ama chu palian ve pa ngai takania san lama po kanin chen tok viau mai amit menga chuan zam na ka mulova chuti lain min be chu ala tum chuang haulo pasal tha tu chi ange nia engwa mual pui hoi tan pui ngei ni aron tia ke chuan pasal tha ka theinai fia du ani zongin chet I tho theye ma se ke chuan inun nei kalak sak haulo wangche tu mai tha cheu ka du lo hetianga mual pui ho rola ka ron fe chua chan ber chu mual pui ho yan tu poima an soi ma satlat lovani khilal ten omdo wunga khian mual pui ho poi khoin run tumin che ta tho zuya chu mual pui hovin lo khelo kin ka hovin kan lo lam buna nena po kan chang nge ye laldo wunga khian tu ra sengani chuta atlang walde tlomna chu pom thiam lovin mual pui ho tha chemi phiar adua wangin alal na po chua sanin in lalpa ron belani hi afin kherek chuin in lalpa reng lena po min fel der to ni khi katia alo bungat ngata chuta lalpa bok chuan pasal tha engei langa khami hringlu khamin han hlan thuai ro aron tia chongji ka thung chuan lalpa he pasal thai ka be mi ani love tha le thiam thila te chuan ka hne anima na ma se mi dikle miril rutluang hoi ka be ngam love tin ain thiar filim ta a lalle upa ho chu an thil hai kher mai chuti lain kan pia deuh hleka tlangwal ho in be thom chu ala thavia wa an zinga telve tum chuan kain ruwa mana chuti lai tak chuan to bro ti thom lo chuakin aring boka an vai chuan an top ngal vek
Chua lo chuan alam kan hoi chuan pasal tha chong ji ka kha lo ni. Lalpa reng lian chuan. Ka pasal tha engi hria chu ni mo. Heng lal sai thang puya ui chow ho la ka hian doi oi chua tamai do nem ni atia. Mual pui ho ne na kan bua nei tom bro se. Kan buai chan ber mau phir lal do vungan en khan eng kim kan soi felatul to zo ke. Tin lalpa chu amel ding ar maya. Lalpa po apasal tha chuan ber meu zong ati chengam lovani ti ria takin eng ma asoi zui lo. Chuta pasal tha chong ji ka chuan. Mual pui valu pa khalo chuak sela kan lal upa ho ma hian. Mau phir ne na in buaina bul chu chip chiar takin ron soi te se atia. Valu pa ral to na ron ding chuakin lal le upa ho mai ba ka. Chulai muna zong zong te ria thei tur chuan. Mau phir ho ne na an buaina bul chu asoi ta a. Asoi zo meu chuan lalpa reng lian chuan mau phir lalpa do vunga churum taka melin. Eng aya nge do vung dot manga min ve thlem ni. Mual pui hovin katlang wal te thatin min run tumin fun pui kan era. Tuta katlang wal ten lolam bun ve bok ma sela. Ruwa mana thazok chu kan ngam talovani ti in. Athiam lo zok in thiamin chana. Chungi do soi zara chuan katlang wal te thisen eng za chia nge luang ta khui muem tina beng her soka. Laldo vunga chu meng khup lap mai. Chuta reng lian bok chuan. Hokhat lal meu ini ve wangin chunga za ka nga yang. Imi te khom la ka khuai chu asan rang ro. Karam wal chunga kanin muleni zongin kan chimi barang cheu atita a. Lalpa do vunga po chu me khupina kal zul zula eng thu ma soi tura nei lovani ang. Angoi reng ringot. Aliam nuwa chuan lalpa ho chuan valu pa te chulal in chunga in lutin keni chuan kan thian thita te ruang chu kan buai puya. Mi pariat ngot kan lo in chan man reng mai. Mi som vel hiam tuaran thung. Chuti lain chi pui hovero mi som pangangot anin chana liam pu an thanem fu. Kathian pathum te khom na chuan kan kala. Pakhat tal in that vem kati chuan fakpuya chuan. That chi alo an nuk hlat lai dewa ero kliam kan nei nual mai atia dama chuan. Ka pasal tha hai that ve hrim tura kalo ngai nia atia sang point. Pasal tha chong bola tu chuan ka ni in ti vela. Pasal tha chong bola pon hredon em ni tin akhi chui chuya. An heve o me mai kalo ti ve ringot. Fakpuya chuan. Lal in chungai lut bik sia lal fanui munge yang a mel tha em tin phur takin min zota. Mel thakop mai ma se engi chu atluk herin karing lo kati zawa kan nui hak hak. Chuti lai chuan valu paral to na chu lal ina tanga lo chuakin kan bula ron thlen chuan. Haile kan thian thita te ruang kha azona tur hlang buat sai ula. Voin la la hian kholam panin kan kir don ani atia. Tlangwal ho chu chengal vatin hlang ti an siam zo nuwa. Chi pui khuwa chu kan chhuwa santa ani. Tlai lama chhuwa kan ni boka khuwa kan chhuwa sana tanga rei lutuk lova khuwa po ron thimin. Meichar te siamin kan kal ta zela. Zandar somvel thleng kan kal nuwa chuan lui pakhat thlengin chuta chuan kan chol ta a. Tlangwal ho chuan cho chuan chhum zui mol mola. Cho te kan e kham fel meu chuan dar som pakhat apel thuak to. Val uparo relang chuan chulai huna chuan buk po sual lem lo chuan zan chu kan riak ta ani. Atu khualo war chuan ma taka thovin cho chu an chhum le nga la. Cho po kan e ma viau mai. Miruang zona kal kan ni boka kan kal chak le a. An mani reng chu an fip trang maya kong kalan thein kan phalo lek lekani. Zanri e hun vela khuwa thlengin milu kan hon lo wang chunge ni bo hla po kan cham lova. Kan thian te ruang kan zon ho wang po ni ma na. Val upa le pasal tha ho chuan lal ina kan lu thama. Lal le upa ho po kan chanchin ngai changa lo om thapin. Chutia kan thut fel nuwa chuan kan chin de chumin zota. Val upa chuan kan wathang na chin chu soin. Pasal tha rual ching anena kanin be danan soite chu ngai no man ti hle. Chumizana chuan kan thian thita te chu val upa ten thalai kanin dai lo deuh dona hria in zolbu ka an vai chuan kan da kan lumenta ani. Chi pui khuwa ta kan let le atang point ni zet aliam le to a ngur ching in kanin kar thuwa chuan malak dan tur kala khe thiam thei der lo. A chan po ngur ching pasal chu chulai mual pui khuwa la ni nge angai don wang chuani.
kho khat lal ni don ma ila ka chung te kal sana chulai ngopuya dam chung hun man chu ka zuam lovani ber chian ho ti ti ni khuwa man lai huna kir le a annun anga nun ve te lal fa pa ni chi alo pot le ma mi om thei fa ni a nula rim ni khuwa pot langwal te za kai le dip thei tu an ni vel te kan sep ro tuina sa thin via wa masela taka hantuna kho khat lal meu han ni thei don ta ka chuan man lai nun anga nun le chu ka lo chak tak tak reng lo ti ka khe chuak ta a engma ma son na kala nei lova ma po kala lo hrim hrim ka thian te la chuan holam chu an soi risek to abik takin fakpuya ber chuan alom nu eng terun sang kai chu athalel to via vani ang ngai tur nei lo damale sang at ero nula han rima an thil nei ang te han so vel chu nuaman lati phar phar viau an si de chu an ngonga an ora mual puitlang valten vai bel chunga mailing an chuan lur lain an lai tar chu met al phak phakin zo zialan tan khutual zela tlangwal chu soilo nula rim nu le pa te chen chuan chu an thil nei chu an lomin an limpui viau thin fakpuya min ril dana phei chuan dama phei chuan nula rim na aul bun silai chu tlangwal ho o fik na na lo keng fo ani o me sanga la chin tok relek lovin anula rim na pa ber chu zupui in puina meng phel deuh phung zela kan khuwa om anga in ngai su tlangwal te point zu chuan in reng thin ma se zurui pakhat ma mu turan om lo hi i khosak pui te azira in siam rem te tum ve te ti in kazil fo nge mual pui khuwa chuan lungdum tu engi om hek lo le fakpuya chu anget thei ta reng lo maya ka ho ang reng viau zan kha chu kan palia kan om kim lai chuan fakpuya kianga thian pa chu ti taka hoi chak to ani zong in thil pakhat tia helai mun ka kal chani khechianga chu wang chuan ngai tu nei se nei mai la ka ngai ke chuan kong ka bo der mai atia sanga chuan ngur chingi pa chu afano hi nupuya tan dil top mai la a khan pa palai tira boi thak em himo ke kan palai nge atia dama chuan palai kal zongin lalpan zupuya lo hlui chenga soi tur le soilo tur rang lovin I han bu nuayang kong dang dap dan wa ka omlo fakpuya kal sela anin do choi ngai point niak phoi haulova soi zar the ania hetiang ho hi palai tan le lam tanga tan hrim po an tha atia alo nerna sa le hei leng hon ara khuang towa upaho po an trin tre pang upaho trin ruala lu turin buat sairo tin fakpuya chu kamela eng thunge kan soi bi kanga ati chuan ngur chi ka hon nge thena tur kha ani top mai ti in kanem kal dot dota ani po chu kal ve mai bok fakpuya kaliam nuwa chuan zolbuk lampanin tlangwal dang ho chu an lo mu vek to a keini ero fakpuya nga pa fo min zolbuk tual thaeng ina chun ruya chuan kan lo thuran thung rei vak lova chuan fakpuya po lo le tin kalo zam ru viau mai kan kiang lo thlen chuan enge chanchin eng thu chi ange iwasoi katia lalpana fala ti pui che du ni chu tuna vakal ro atia eng thu nge iwasoi hrim katila chuan ha vakal mai te ka kal chani ria ka soi eng kimi riat vek kha poimo lo atia zamru angreng tak chunga vakalin kawathlen chuan lalpa le lalnu chu do thlenga an lo thua an kiang maya chuan ngur chingi po mel ngui ru tak chungin alo thu ve bok a mela chuan hlim mel mu tura lova chu chuan min ti zamin hlau thon na in ka khatani ber anu le pa te chuan phallo ma selaka ru thowang min zui ma se kan khuan lo lut ngam don chuang lo katia thut mun chu karem ve ta ani lalpa chuan pasal tha ril ru in ti hain ngai tua in ti thui hle mai ni e helai munin local masak tumatang dai to khan ka fanun nenin in holo ti kha ka kheto a hati hun lai tang to reng khanin chung chang ka ngai tuin ka ve berani ma se ngai tua ngun via ve tilovin tun thlangin thutlu na kala siam thiam chuang lo chu ani hi atia midang chukan lo ngoi thap chuta lalpa bok chuan ni e abul bera chuan tun lai huna hetiang khuwa kan ladina hetiang kan lain rel bola ni ti tu mai nan riat ka du lova ka fanui nen loin nei taula mitam takin min riat chua pha nge ya pakhan le a chuan hei mule riat angin fapa ka nei lova chuwang chuan ka fanu pasal hi kalal na tlang ro chun tu tur ani a chu chui tan chuan thil har sa tak ani nge ya chung le khaten enin khosabok
kini chu kan khosak phung I mu in I reveka mitam tak phei chuan hnam mol tho thanga min ngai don chu wang chuan I tan kan nunanga le chu thil ol ai ni hau lowang ami hring na konga ngat zong ka fanu pasalata na thlan om ber chui ni nge ye ti rualin har sat na tam e mani atia adik ka ti tak zet han soi mai tur po ka hai cham le ni e lalpa idon thuya I thil hlau thon le har sat na tur omang poi thlir thiam viau mai ma selai fanui ka duin ka mangai e ma kan khuwa nge ka nu puini tura hruai nge po ka du ani ngur chi ka nei ta ka wang ni khuai min an riat pha don lova chumi konga chuan ruwa man na po ka nei fel diam to ma sela isoyang khan kan khuwa chua sana helai ngo puya dam chung hun man zong katan thil har sa tak ani nge yang atia lalpa chuan eng ruwa man na chia nge nei atia ngur chi ka nei thedon ani chuan khuwa ho thuaila kwal khuwa jin turanga chuakin helai huna hian ka lokal le anga chuta chuan ngur chi nen hian ho dunin ka khwal jin na tanga ru ho ta ang nin ka in soi mai don ani chu in hrethiam chi alo mai theya kan tun lai kal phung pakhat ve reng ania katia alo nui sen mai nguri chu lalpa chuan chutiang te ani zongin chulama chuan har san na lo tura ngai la ma se tuin nge mokalal na tlang hi ro chun ta ang le atia soibel turawang le lalpa iwang khuwa hian kanin beng belang ti chu ka soilok thei hau lova chuti rualin atul nain min nang thlungang te ni zongin engkim huama ron fin chengai hun pola om thei thowasin katia lalpa mela chuan danglam na ero mu tura om hau lo afanu chu enin chemte izuam mewang mo kan khochak phung ne danglam na sadon nia inule pa te hi thin lunga om reng thin ma ila mi frang kan chan na chena om to do na tiang zong ai tua chuan khuala pasal nei satli ani lo khovel danga khosak chui tlin meu in ka ring lovani atia ngur chingi chuan nie kapa khotwala pasal nei la mang an nin kia ka tulu thei reng do na ma selal nuna kia ka om chuan ka thei don lo ti ka ria heng zong ka ngai tua kim ve vek to ma sela ani telwa dam chung hun mani ka zuam lovani atia lalpa po chuan ole ka fanu hlim nei ka du bera a hlim na turani don pho chuan engkim ka tiang tikhan hota ula rem chang ma sebe ruwa manang chuan lo lang le in ka fanu man turero in ro hlu le kan ro hlu ain ang don lo na samai sia a mingin silai fung khat in ron hlan ve mai ani yang chu atia kalom lu tuk chu ka zuang lo savani thil dang kan soile hnuwa lal in chua sanin lal in ka chua san chuan lal nu lo in rol ve mi alo chu makkat no viau maya afanu chu amu phak lo vakal tir chu a hre ngoi ang ti karing ma se pasal thutluk na ain rol lova kam khat ma a che lo mi pan da chung nun zia le anja thiam dan tur te ka ngai tua zui rawa ngur ching an khuwa hun beng bela apa lal na tlang ro chun turamin som mi alo mai de thleng chuan ngai tua zuin nupui thatak zongala ni nge ang tin ka ngai tua zui rau mayani zolbu ka vathen le chuan ka thian te ho chu an lo la thapa chanchin min lo zot vat thileng kim chu ka khila an lo lom thiam ve hlom viau mai atu ka chuan tuk thuan e kham rualin khuwa kan chua sana hele chen ram chuak ve si sa pakhat ma hon lo ngon zong tin ho konga saton fu tur kan zong zel bok mual moi ram ngoton tir kan kalma saktuma kan bu kiang lo ka chuan sanghal sum li bor tong fu in ka kap lawa bu ka chuan in hat lein sanghal sa chu kan rep far tluka atu ka kholam chu kan pan le ta ani hi chuan khuwa thlengin ni thum zet kan le to a bu sengala hun chi alo boka kapa theo fasuar siam le bu zem sakte chu ka puya bu seng ma nge ya ngur ching hruai chu du viau maila aman tur thuwa ka buai tlat ka silai chu han pengo donila engtin nge ka chung te kia ka soifia ta kang ti chungai tua thamani thudik engkim thril taila nakin zela katan po athazo kang ti ria in kan chung kwa kanom kim thep thop lai chuan ka soita a chu thil ka soidon chuan ka thian te ho po ka ko tel nge ani ka chung te chuan oilo viau ma sela ka thian te chu thu hret tuan ni tlatawang chuan oilo theilo din huna an dinga chuan ngur chingi chungchang chu ka pa ho chuan kan ngai tua ho ta ani
ti chuan kan lo ruwa man lok to angin thian pafak pui anen chuan aizola zin turanga insoin kan kho then oma motor chang tur omang tak chuan khuwa kan chhuwa sana khodai kan thlen chuan khuwa helin mual moi lampan chuan kan kal le a kan silai thria dat churem khomin mual moi rama kan buk lampan chuan kan kala kan chhuwa hun atlai hret to awangin kan buk kan va thlen chuan khuwa po thim chul to chumi zana chuan buka riakin atu ka mual pui kholampan chuan kan kala lai lam kho sakrial hun mar hret chuan mual pui khuwa chu kan thleng ta ani mual pui khomi tena anlal fanu ngur ching nena kanin nei tur thuan thria chu an ngui ngiai hloma anlal fanu mel tha fel le zaidam mi zong zong ngai na ronin khuala pasal an nei tur chu an ui thlungang ni tur ani mual pui khuwa ni kan cham hnuwa chuan lalpa chuan mual pui khuwa chuan in nena kalp tlang pui lo tha ria in manle mual te in hlan felin atu ka mual pui khuwa chuan chu tiang khopa in nena ro pui chu ala ngai lovang an ti tur khopa ro pui chuan ka mai lal fanu ngur ching nen chuan kanin nei ta a ran lukim talin ruai kan the mup mai mual pui khomi pui te chuan an khuwa kho samai turin min thlem ol lova khuwa kan hove zetanga atul dana zirin kan lo let le mai thesin tin ka lo chang ve zel bok kanin ne tangani ni aliam le hnuwa chuan kholam pan sai kan rela lalpa chuan fanu thla nan tin tlang an rai le a tu ma bang bik om lovin ruai chu kan the mupa ti chuan lal fanu ngur chingi kanu puilo ni ta chu a thana ruai kan the ni tu ka chuan kholam pan turin mual pui khuwa chu kan chhuwa san ta ani ato ta